Episode 3 na chu kumsak ni som pakwa Christine in man ato huna changkhan in chanin police station lama omren ron Christine chu chungpik ro ang reng tak chunga chwa zalen ani ren ron nu in afatene na an thlenna hotel lama chuan manmo taka kalngalin afapate haula chuan a case nei mek news a chwa chwai chwai chu tv a anlo thlir thapani ti amu in news an thil puan te chu dot vek ani thu soin oi reng lo turin ati zui mol mai Jacob chuan ding me win dot vek ani si chuan tinge man theina khop che evidence an mu chwa thei si ti in zo na alo zot let khau Christine chuan an pahlui mai kalawang vek ani thu shilin engkim ka chunga burbun vekin man ka to a chethe ang bera chwa kani theinan thu nei tu te lam nen in rem siam na an nei ani atibok heti mek lai hian mai kalapo achhum ko thar loni ta te nen chuan pizza e pa in tv te chuan en hawvela Christine din mun chemek chu alom le a engma in nam hnoi na le telvena tur anei don talawni angai bokin a thoveng rutel viak bokani chuti mek lai chuan detective Brandon hena changa kol dongin Michael chuan news en mek thu shilin a thoveng hom viauna a detective chuan thulom omlo takron shilin prosecutor lamin alaka case an file ve thule Christine nen andin hun chu ain anren mail to thuaron shil Michael chu chi ai zui hle in chatakin ka thopui chewa information ka shiat ang zong lani se abawa bang omia lovin ka shil vek bok chuwa inrem siam na kan nei kha thil ti swal tu chu keima ni lovin Christine zo khalom ti zui chiama se detective chuan ti thei engma nei bik lo thu ashil takla ta wangin Michael chuan achunga thil thleng tur te chu huai sen taka ama chhon ve mop angai do ni in alang bokani Christine in Natalia i hnuailam hmul a hmu hnu khan engtin ngen omtak zel ti sheturin kumsang ni somlama kan kirle duayang Bernard Stenu pa chuan Natalia i chu an chung ko doctor hena shwain test ngai le chul ang te test ani hnu in doctor po in ama angkum rualin hnuailam hmula nei chu makati thu soizuin thilwang takani ani le chanthia nei to reng em tina zota Michael chuan naupang mai lani a chutiang tongtur chuan ala nawlu tukani lotinga zungin Christine ve thungero chuan anei to nge nei lo kan la shabik lo nei reng to po ni se asoi miaw lo chuan kan tan shiat ngai na om lo ti ve tla thungin heiwang hian doctor po in Natalia ichu endocrinologist ne na shwai tura thuron pe in chunga tang chuan chiang zokin thilni dan dik tak po sha chwa thei ani abe sei puyani Natalia ichuan akele among bor zai amamo tak zai thu soi bokin adin mun chat lo dan en hi chuan man mana lo nei dai to tur om zok takani ati zui bok Michael chuan anlak ma a ala to masa te chung kwa in ake an zai sakna sen so US dollar sangria chu anlak ta ka wanga an pek lak ngal vek thu lo soi ngal ma se doctor chuan he naw hian surgery ala ma chon lo shim ma chon chuni se serpo ane ngei tur ani don lom ni ati awangin Christine chuan Natalia i anlak na first part chung changa athil mu chhuate chu soi chuak ve ta in anni khan naupang ngai chu chung ko tam tak ne na anlak quality china document siam danglam puan he so khop mai ati chuan engwanga chung thu te chu min shil ngal mai lo nge ini ti in Michael chuan azot let ngala chu vele Christine chuan Natalia iwang hian ihlim sia ti na chika dula uwangani mase first part te khan Natalia i document hi ti danglamin dot min shilin an soi ai khan lo upata si se chutiang chuani vai chuan thila poidon te ania Natalia imi zemak rap thak zia po ishat vereng kha ke chuan thil dik lo le fel lo engemo a om ti ka shathiam vek chuwangin thudik tak hi hai chwa nge katum bokani ati mak maya doctor po in a theina kong omani phot chuan pui ain huam hle thu alo soi ve bokani
Hemi nu hian an doktor ron angin Christine chuan Natalia i chu specialist Dr. Shang mu puin ani ho po chuan Natalia i chuan arang thei ang bera zai apamo thulo shil zelin Natalia imitate dan chu thilwang tak ani thu te soyin naupang ani lo theina chance te po chu om ve buk ma se akum za tur dik tak ero rin thiam har sa anti cheu bukani hetianga Dr. Shang hena an shwai nu phei hi chuan Natalia imi zia chu ha thak zwal le in enkol akher zwal le a unaw pa te ho po swal du ti hialin Christine po in enkol harsa atitak zet amang ang chuan psychiatrist mu pha to pin Natalia ikum za tur mol mai chu a shechak zek bokani psychiatrist po chuan an fanu chu puitling aloni tak ani chuan psychopath rilrulama chiangkwan lo na nei ani nge yang ama ero chu naupang tak aloni ero chuan ami zemak tak chu a hun liam to a hun har sa le khir tak alo ma chhon to wangte po ani theiani ati awangin Christine ni chuan ani engtiang enkol tur nge ni ang tin zot ngala doctor chuan naute angin enkol ula chote shayin feeding bottle mangte in nute nektir ula enkol ngai le naupang chum chiap anga enkolin enri phot mai ula a chaberang ati a Christine ngai dan chu nilau viau ma se Michael eroin ania shan lem lawani Christine ni chuan Dr. Thuron pek chu ashing tunu po shilve in Dr. Thuron pek chu anu pom zong po alo ni wak bik lawa enkol pui po in huam viau mai chu ero Christine ni chuan ngai atilem ri lo thungani Michael la chuan Dr. Thuron ang khan Natalia i chu naupang chum chiap anga boy puin chu ti alo shai vela ani la chuan chutianga ti vel chu du lo rap thakin aswale chang viau maya Christine ni chuan eilovin akham tak zet to bokani Michael eroin Natalia i chu shethiam hle in Dr. Thuron anga enkol zombo chu chati hle ma se Christine eroin akum zat dik tak sha chwa hi apoimo ber atibur mai boxi Reilo te nu a na chan to mai tur Michael po in an boss chu ti puyin atho mek na dor chu kharlo sham se ati tak zet na a omzia ero omlo chiang hle thungani Natalia ikum zat dik tak le ani na dik tak shechak tak zet Christine po in online lama chuan document lem le tak sha shan thei dan vel te chu uluk taka zir chiangin website pakhata chuan Natalia I document chu choizui tir turin athon hial bokani chuti lai tak chuan kol dongin naupang enkol le boypui ngai bi khau a enkol na konga enton tlak tak ani awang le afapa autism nat na ve a cherpui tlin em wanga ama komdu reporter pakhat aloni athil ti chin chuan zawka mi shiat a hlo ve don ta ka wanga lom em Christine ni chuan I helawa pom ngalin an ina inkom tur ani awangin phur takin in chung vel chu atifel fai ngal sur bok chutia achet vel na chuan Natalia I closet chunga box noya muzathu ruk tam tak thisen kai nen non ho chu a mu chuak ta lol mai le Christine ni chuan a period thup nan le thisen chwalo nan chung muza te chu Natalia in a mang chin ni nge yin a ring bukani hemi nu hian Natalia I shoi tura chuak zuin alo nga line principal chuan Natalia I chu naupang dang ti aya adang lam fal bik chin thu shilin ama ang rual bula a om du tat lo le zirtir tu te akom dai chin te chun choi huna po an bula zel om chin chu zirtir tu te po in makanti thwalo shil nuap bokani hemi nu hian valika inen in mule in Christine po in channel 1110 command tum thu chu phur takina shil ve ngala ani po in alom pui hle chuti mek lai chuan Natalia ipo naupang innocent tak ang maya ron kal le in valika I chu ngainat mel em mai hian aron kwa vel chu ero Christine chuan eilo ru hle in achong changa thudik tak chu a she chuak harwak to lovin a ring bokani
heti mek lai hian andor khar ani don wanga na chan chep to Michael po in aril ru ha na chu atho puinu Jennifer hne na chuan shilwe kwang kwangin dor khar ani tur chu anu pui ala shil ngam lo thule chu chuan ati thin rim dona asia ta wanga a shil ngam ri lo thu te chu soya Jennifer ri chuan anu pui ani thu shilin thu dik tak chu shilwa turin thuron apewe takna a zom ngam chuangin arin omlem lovani Hokonga Christine ni chuan muza athika chhanem tak aklauze ta changa a mu chwa thu chu soyin a chan zon ma se Natalia I chuan a chan a shiat lo thu soyin ne ne liam kwal vel te chuan tuma Christine ni la chu dil chu twal twalin I intina nge thil dang nge I lo piria to reng zok le ati rwalin Natalia email mai chu aron dang lam ngal Christine vek chuan kathil soi omzia hi isha thiamani ti roti in thil pa ngai ani thute thil za thak ani lo thute chu asoi zuilwa ma heti mek lai hian anupui hne na andor khar ani tur thu shil tum Michael po in pangpar nen anin kota chuan an ho hun alo ngak ran to bokani until soi chung chang chu Natalia ilom zong ani lo ti shereng ma se Christine la chuan soi lui ngar ngarin muzahman ngai to lovin in kan thlen huna pets man dan ka shil don chenia atia chu chuan Natalia I chu atilom lo zwal hle ani ti kan mu theibok in po chu thleng ve chep to in po na Wesley in fiam po chu a mu thei ta tia Christine in zo na ngai reng pets I mang ve to shim shimem ati awanga Natalia I thin rim chuan amita hup sak thut maile engma mu thei ta lo Christine ni chu tal boy zuin mailbox asut pha chor mai chu vele Natalia I chuan Michael achu ban ngalin lau mel ang deuh te chuan a om le ang loya Christine ni chuan Natalia in amit a hup sak thut thu soin Michael po in thil om zia chu Natalia I azot ngal anila chuan Christine hi kachunga swalutuk ale ti dai maya Christine po a hoi hai hle ani zan lama chuan atuk lama interview poimo tak ama chhondon wangin Christine ni chu velika I thuam no ho tumin anina chuan avakala velika ila chuan orphan movie nen an hun ton chuan in anna anei du mel thu shilin kha movie apo khan fa atana an me chenau panglak chu puitling chankin to aloni thule an boina sa thu te soyin chu chuan Christine ni om atinuam lo zwal hle bokani ti chuan atuk lama po rohman lok ange yin interview chu nei ni in atiu lama chuan thil po akal tluang viau mai ama ero chu Christine ni chuan chulheng hnuaya tempon thisen kai nuai mai chu mu in a omati nuam thei to lo chu chuan interview bo ruak po chu ti danglam pha hle in Jacob a phei chuan eng interview ma chhon ka du to lo atibur mai Michael le Natalia iteron ho thom shia Christine chuan Natalia I chu chwa chhal ngalin tempon thikai chu ada ani ti asha thule interview ti flop tir adu wanga ati ani thu te thleng chuan asha thiam vek thu soima se Natalia I chu anui vel mai mai Christine thin twar lo chuan chanthia nei to thu chu Michael apo shilve in pets le tampon aya muzahmangin kan shiat lo nan aklose chunga alo thukru chewalo mole Natalia I hian I chenga man to lutuka aham chatnan akai kwalvel mai mai che ani hi engati nge I mu thiam mi alo mai le ati lai te chuan Natalia I chu athina ur hle ani ti kan mu thei chuti lain Michael eroin anupui thu soi chu ala oi pum hlum ve thei tlat lo maya Natalia I chu naupang pa ngai pian mangle ni phung chen khata mi pa ngai phazan lo angbakin amu ve thei der mai box si lo Christine in thin rim taka kum engza chia nge ini tia azona te chu Natalia I chuan chan tum haulova enkal rengin ngei om taka nui mel te chu apu ang don vel hetachin hi chu Christine po in Natalia I a enkol dan chu thak danglam ta dorin tuna tang chuan in chung a chul itive to anga naupang chum chiap angin I khosa thei to lowang tin ngai saka mangai che hi idu ani chuan a hloa I hlo chu angai to bokang ative ta mak mai Natalia ila chuan zam mel apu der lo apasal Michael chu ador thona khar ani don wanga na nei lo mek ani thu te chu asoi chuak ta phiar maya
online na en nu in Christine po in adik nge ani ti confirmin chuti mek lain anupui hne na ban ani thu lazep ve chang Michael chuan Christine chu ale khadon ron pe in Natalia I document athon na te company achanga local ani ti ashatin Christine chuan rang taka hong ngalin Natalia ilat chu Michael a om vele naupang felle thu oi tak ang maya khosale velin Christianin chauka lam ti fai tura ati po in thu oi takin akal deuh nak mai reivak lo nuwa Christine chuan do kana akofida chu va inin achak chuak le rang hle Natalia I chuan athil ti faina tui chu alo thuna ni ti shethiam ngalina chhuwa chhal ngala Natalia ila chuan kathil ti faina tur bula alo omsia kakap lut palani khati in athiam thua soi ve ngal zata Michael po alama chuan changfel le ngal derin adu thu renga akap lut lai tunge mu ati deuh tlat chu vele Christine chuan company achanga a document don chu entir ve tangatin documenta Natalia Gracie ti mela chuan tuna an chen pui mek Natalia email reng lang hau lovin mail dang dai alo langani chumole a chen pui te hola chuan enga ama an ngai velem lo zuini in alang a chen pui te hola chuan enga ama an ngai velem lo ni in ala lang zui Christine chuan documenta lang address chu zong ngalin chu ta chuan Natalia I lamma satu te chung kwa an nu ber chu awa a ani po in Natalia I chu puitling ni nge ya asya thu soin alaka changa ka chung kwa te ven him hi ka du berani mai ti in trap chungin huto lo turin alo ti mak maya amela chuan hlauna enge mutak ane ani ti alan reng boxi awangin Christine chu alunga chhezok hialani thil omzia Michael ashil la in ala oi du lo cheu annu pa interview poimo tak annei don zan ani boxi wangin boruak po chiat pha hle ani Christine vek chuan he naw hi ingai angani lo ti hi voi engzat nge ka shil chenga yanga engzat ta tam nge evidence imamo don le na achanga ban ini thu thlengin min shilasin chungte chu isha em henu hian I thatna hi rem changa hla in amang changai chia imit atidel zo to ani hi Michael henu hi kan fanu ani lo chu shero ati mak mai athu soi zo zai te po chuan Michael langeng an chhun phalawani ti sha takin ani la chuan ani le naupang boy pui ngai bi khau en kol ithiam em wanga mingcher chho mek le chu wanga zan ina po interview ma chhon tur kan ni a ani le me chenau pangdang thlau thak itum mek thu hi reporter den cheta se engtin ngi anti angche ti in Natalia itan anupui Christine chu awole ta dai mai Christine beidong tolu tukpo in ani chuan tuna tang chuan Natalia hi nangma ini enkol to anga engkim amamole athil ngai zong po iboi pui vek to ang ative mak maya Michael la chuan I helawina pom ngal heiwang hian interview an ma chhon nu po in boruak chiom ang lo shima lem chang dunin nu pa in lungrwa le in ngei ber angin mi pui ma chuan anin lan dun thei phata ani engthil nge thleng zel ti sheturin video dot lea kanin mule cheu donia tlang au channel lo thir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule